Pathian thu hmun hniah kan chhiar anga Leviticus bung 17 chang 11 thu kan ngaithla hmasa anga, chumi zawhah chuan Hebrai te hnena lehkha thawn bung kua ah kan ngaithla bawk dawn nia. Leviticus bung 17 chang 11 thu i lo ngaithla ang u. Tisa nunna chu thisenah chuan a awm si a, in nunna atana inremna siamna tura maicham chunga ka pek cheu a ni. Nunna atana inremna siamna chu thisen ngei chu a ni si a. Hebrai te hnena lehkha thawn bung kua chang 11 atang hian lo ngaithla ila. Hebrai bung kua chang 11 atangin, Nimahsela Krista chu thil tha lo awm tura te puithiam lal bera lo kalin biak buk kuta sak lo chu chu heng thil siam zinga mi a ni lo tihna a ni. Ropui leh famkim zawk kal tlangin kan tan chatuana tlanna hmu tawhin kel te leh beram no te thisen vang ni lovin ama thisen vang zawkin hmun thianghlimah chuan vawi khatah a lo lut tling tla ta nghal a. Kel leh bawng pa te thisen leh bawng la vap mi bawlhhlawh chunga theh mahin tisa thiang khawpa a tih thianghlim si chuan Krista chatuana thlarau zara hmel hem lova Pathian hnena inhlana thisen chuan Pathian nung rawngbâwl turin inchhia leh tha hriatna chu thil tih thi te lakah chuan a va ti thianghlim nasa dawn em. Tin chang 22ah tin dan thu zawngin dan thu zawngin engkim mai hi thisen a tih thianghlimin a awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo. Thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo. Pathian na thu kan chhiar te kan zatan mal min sawm sak rawh se. Amen. Zaninah hian kan thupui tur kha thlansa awma chu chu Krista thisen sual ngaihdamna tih a ni a. Kan thupui hi then thuma then a ni a, chumi chu kan zui nghal mai anga then khatna ah chuan thisen lovin sual ngaihdamna a awm thei lo tih a ni a. Kan Pathian hi thisen a lungawi thin a ni a, thisen hmanga a mite pawh malsawm thin a ni a. Thuthlung hluiah khan unau inthawina langsar deuh kan hmuh chu Kaina leh Abela inthawina kha a ni a. Kaina chuan a lo a thlai ho a rawn la khawm a, halral thil hlanah a hlan a. Tichuan Abela chuan a ran piang hmasa atangin a thau te atangin a rawn la a rawn la ve a, halral thil hlanah a hlan bawk a. Tichuan chutah chuan Kaina thil hlan chu Pathianin a lawm lo va, Abela thil hlan kha a lawm a ni tih kan hria a. Engvangin nge lawm tih lai kha ngaihtuah ta ila, a chhan ni thei a lang chu Abela inthawina ah chuan Abela maicham ah chuan thisen a chhuak a, Kaina maicham ah chuan thisen a tel ve lo. Kan Pathian hi thisen na lungawi thin a nihna hi hmuh tur tam tak a awm a. Chumi chauh lo pawh chu heti zawng hian ngaihtuah ila, thisen chhuakin a mite mal a sawm thin a ni te pawh ti ta ila. Eden huanah khan Evi leh Adama khan an bawhchhiat a, saruak an ni tih an inhriat khan anmahniin theipui hnah hmangin thawmhnaw an insiam ve a, theipui hnah ṭhui khawm kha an lo ha ve a. Han ngaihtuah ula a tlo dawn lo a ni theipui hnah ṭhui khawm kha chu. Ni khatah pawh a vuai deuh sun hman anga. Tin, a thler duh em em bawk anga, an pen zawng emaw an chet zawng hlek khan a peh duh bawk anga, himna tak tak kha a awm lo a ni. Intuam mawina tak tak turin an saruak zahmawh thupna tur tak tak khan a tling thei lo a ni. Mahse, Pathian chuan savun kawr fual a siam sak ta a. Savun kawr fual siam tur chuan enge ngai? Ran talh a ngai a, a thisen a chhuah a ngai a, a savun kha lak a ngai a ni. Thisen a chhuak leh ta phawt. Tichuan chu thisen chhuahna kal tlang chuan Pathianin a thuthlung bawhchhetu Evi leh Adama te kha mal a sawm ta a, savun kawr fual a pe ta a ni. Thisen kal tlangin mal a sawm ta phawt a ni. Tin chu bakah chuan Abrahama hunah khan a fapa Isaka kha hlan turin a ti a. Tichuan amarawh chu Isaka aiah chuan Beram thisen kha, Beram no thisen kha Pa Pathianin a lo pawm leh ta phawt. Thisenna kan Pathian chu a lungawi zel a ni. Serhtan thuthlung te pawh siam a, ka mite in ni tih chhinchhiah nan niriat niin in serh in tan tur a ni a ti a. Serhtanah pawh hian thisen a chhuak leh bawk a ni. Kan Pathian hian a thisen a lawm tih zawng te pawn sawi ila, amaherawh chu tawng mawi lo lam ni lo ta sela, thisen kal tlangin a mite nen an inthlunzawm thin tihna a nih chu. Tin, chu bakah chuan Aigupta ah khan kal hlen kut an hman dawn khan fatir tihlum turin angel a rawn kal dawn a, chutah chuan A mite, Pathian mite chhanchhuah an awmna chhan chu thisen bawk kha a ni. Beram an talh a, a thisen chu an kawngka biangah ten lo tat a. Tichuan, thihna palai a ngel khan thisen awmna piang kha chu a lut ve lo a, rawn kal, a rawn kal ka hlen, a rawn kal hlen zel ta mai a. Tichuan, thisen intah ve lohna Aigupta mite inah lut chat chat a, an fatir a tihlum ta chat chat mai a ni. Thisen hmangin chhanhimin an awm leh ta a ni. Kan Pathian hian thisen hmangin, thisen kal tlangin a mite mal a sawm thin tih kha a lang chiang hle a ni. Tin, Josua hoa Jeriko kulh an beih dawn khan enthlatu pahnih an va kal a, nawhchi zuar Rahabi khan a lo thleng a, tha takin a lo ti a, a lo dawng sawng a. Tichuan, Khatah khan enthlatute pahnih khan Rahabi hnena an thutiam kha, Jeriko kulh kan rawn lak hunah chuan i tukverhah hian la zai sen lo khai la, tichuan kan rawn ti boral dawn lo che nia an ti ta a ni, amah an hriat hran theihna tur khan. Tichuan la zai sen a lo khai ta a, Jeriko mite boral rualin a boral ve ta lo tih kan hria a. Kha la zai sen kha engah enge awmzia kan tih chuan Thisen entirna bawk a ni an ti thin a ni. Engati nge lazai var te pawh tih mai lo a langsar daih zawk ang tiraw var chu a eng te pawh ti se langsar zawk mai thei. Engati nge lazai sen an tih kher thisen entirna bawk kha a ni. Thisen hmangin Pathian hian a mite mal a sawm thin a, a duh zawng mite chu a chhanhim thin tih lanchianna a ni zel a ni. Tin, thuthlung hluiah hian ran thisen a inthawina chi hrang hrang kan hmu hnem khawp mai a, chung hmang chuan Pathian nena inrem lehna te an nei a, Pathian ngaihdamna te an chang a, an sualna, an bawhchhiatna ngaihdamna te pawh an chang thin a ni tih kan hria a. Kan Pathian hian thisen kaltlang hian a mite hi thu a thlunpui thin a, a mite a rem thin a, a mite nen an inzawm tawn leh thin a, a mite hi thisen kaltlangin a ngaidam thin tih kha Kan kan Bible-ah hian chiang takin kan hmu a ni. Tichuan thuthlung tharah Lal Isua a rawn lang ta a, rawng a rawn bawl ta a, a rawng rawn bawlnaah chuan thuang thumin rawng a bawl tih a ni thin a, thuhril, zirtir, tihdam, hei hi Lal Isua rawng bawl dan langsar em em mai a ni. Rah pawh chhuah tha em em a, dam lo a ti dam a, nat tinreng tuar a ti dam a, mitthi te pawh kai tho a, amah paw'n zui hut hut a ni tih kan hria a. Amaherawh chu rah chhuah viau mah se, thuhril zirtir tihdam tih khan ram chu la viau mah sela, thisen chhuak lovin ngaihdamna reng a awm lo tih ang khan mihring fate sual ngaidam tak tak tur te, a dama thlah sual kan nihna thai bo tak tak tur chuan thuhril zirtir tihdam ringawt ah khan kan Pathianin tawk a ti lova. Lal Isua Krista ngei kha thisen chhuaka Kraws-a a thih a ngai tlat mai a ni. Chumi a nih hma loh chuan thuhril zirtir tihdam khan rah tha chhuah mah sela, mihring fate tan chhandamna kim a awm thei si lo a ni. Chuvang chuan chhandamna tleitlakna tur tak tak atan chuan a kutah, a keah, a nakah, a lu-ah te, A taksa ah vuakna vual tinreng nen thisen a chhuah kha ngai ta tlat mai a ni. Chutianga Van Lal Fapa, Pathian Beram No, khawvel sual kalpuitu tur thisen a chhuah takah chuan enge kan hmuh tak? Pa Pathian lung a awi ta a, Adama thlah sual kan nihna zawng zawng kha thai boin a lo awm ta a. Setana leh a thil tih theihna a chakna zawng zawng chu hnehin a lo awm ta a ni tih kan hria a ni. Kan Pathianin min tumpui chu Pathian beram no thisen zara chatuan damna, chatuan nunna kan chan kha min tumpui ber chu a ni. Lal Isua'n a tih damna chatuan atana kan chan theihna tur kha kan Pathianin min tumpui chu a ni. Chu chu Setana erawh chuan Pumpelh tir a tum ngar ngar a, Lal Isua khawvela len lai khan Petera a zirtirte zinga mi an hotupa ngei hmang te pawhin a bei a. Lal Isua'n manna tir a nih tur thu te, thih tur thu te an sawi a, Petera'n a lo hnial a, Lalpa, chutiang chu i chungah thleng tawp lo vang, te an ti a. Vawi khat mah khatiang kha sawi tawh suh, te an ti a. Mahse, Lal Isua chhanna chu kan hriat kha, Setan, ka hnungah kal rawh, ka tan tlukna i ni. Pathian thil te i ngaihtuah loin mihring thil i ngaihtuah a ni a ti hmiah mai a ni. Tiang khan Pathian thil tum do dal nan khan Setana chuan Petera ngei pawh hmanrua a rawn hmang a, tin, Pilata pawh hmanrua a rawn hmang a ni a tih theih a ni. Pilata khan Lal Isua kha chhuah teuh khawp mai a rorelna court ah khan. Lal Isua kha Kraws a pumpelh tir teuh lutuk a ni. A nupuiin, Ka mumangah chutiang khatiang chu ka hmu a nia, kha mi fel tak chungah khan engmah lo ti reng reng suh te rawn ti bawk nen khan Pilata chuan chhuah a duh, mahse Juda mipui au thawmah kha khan an au thawm khan a vo dai ta a, a chhuah ngam ta lo a ni tih kan hria a. Kraws hi Lal Isua hian a pumpelh teuh lutuk a ni tiraw? Mahse pumpelh vaih selang chuan nang leh kei atan damna a awm dawn si lo va. Leviticus a kan chhiar ang khan, in nunna atana inremna siamna tura maicham chunga ka pek cheu chu thisen hi a ni tih a ni si a. Nunna kan neihna tur tak tak leh Pathian nena kan inremna tur atan chuan thisen a chhuah ngei kha a ngai si a ni. Chuvang chuan thisen lovin sual ngaihdamna a awm thei lo tih a lo ni ta a ni. Leh pahnihnaah chuan ran thisen chu chatuan atan ngaihdamna a tling lo tih a ni a. Ran thisen inthawina kan hria a, kan sawi tawh a, thuthlung hluia tam em em mai a. Kan Pathianin hnam zawng zawng kha ran thisenin inthawi ro a ti lo. Filistia hote pawh inthawi ro a ti lo tiraw? Amalek te pawh inthawi ro a ti ve lo. Edom hote, Amor hote pawh inthawi ro a ti ve lo. Israel te chiah kha a ni, hnam khat chiah kha a ni, thisena inthawi a zirtir chu ni tiraw? Chu chuan enge awmzia kan tih chuan thuthlung hlui inthawina hi chu Entirna ang deuh a ni. Nakina Pathian beram no inthawina, khawvela mihring zawng zawngte chhandamna tur, Pathianin khawvela hmangaih em em a chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a tih ang khan, khawvel leh a chhunga cheng zawng zawngte chhandamna tur atana Pathian beram no thisena inthawina lo chhuak tur entirna kha thuthlung hlui lama ran thisen inthawina kha chu a lo ni ta a ni. An thlah kal zelah, Israel thlah kal zelah, khawvel damna tur inthawina thisen a lo la chhuak dawn a ni tih kha kan Pathianin hmuh tir a tum a. Chumi chu rawn goal luhpui a tum ber chu a ni a, chumi ah chuan a hma lam hunah thuthlung hlui hun lamah ran thisen inthawina kha a lo neih tir ta thin a ni. Tichuan ran thisen chuan a huap zo lo tih kan hria a, chatuan pa lung a ti awi zo lo tih kan hria. Fakna hla engtin nge kan sak thin kha? Juda maicham chunga ran thisen luang tawh chuan rilru a thlamuan zo lova sual kai a ti bo nang tih kha kan hmuh kha. Juda ten inthawina an hlan thin khan sual kai a ti bo thei tak tak lo, rilru pawh a thlamuan zo tak tak lo. Khatiang inthawina kha chuan kalpui reng mahse reiah chuan Amosa te hun lai BC zabi pariatna phei chuan engtin nge kan Pathian aw kan hmuh kha? Bethel-ah lo kal ula, bawh chhe rawh u. Gilgal-ah lo kal ula, bawh chhiatna tipung rawh u. An inthawina hmunah te chuan rawn inthawi eng ang mahse in bawh chhiatna nasa ting a ni mai a ti hmiah mai a ni. Ram thisenah Pathian a lungawi loh zia kha khan a lantir a ni. An inthawina te, an fakna hla te pawh a hne a, ka ning a ni te a ti a, ka laka ta la bo rawh u te pawh a ti, ka beng hriat ata la bo rawh u te pawh a ti a ni. Chutiang chuan ran thisen inthawina reng reng kha chuan Pa Pathian a ti lungawi zo lo a, Ngaihdamna, chatuana ngaihdamna a tling zo lo. Pathian chu rei lo te chu mihring nen inremna nei ve thin mah sela, chatuana kan damna tur leh chatuan ngaihdamna hring chhuak thei tur khawpin ran thisen kha chu a tling zo lo a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan a tling zo awmchhun pakhat chiah kha kan Pathianin min rawn pe ta a ni. Kan thu pathumna, point thumna tan chuan Krista thisen chauh hi Chatuana nun neih nana sual ngaihdamna a ni. Lal Isua thisen thil tih theih zia chu kan hria a, thil pahnih lian deuh deuh sawi ta ila Lal Isua thisen thil tih theihnaah chuan pakhatna chu Pa Pathian a ti lungawi, Pa Pathian a ti lungawi, hei hi a pawimawh khawp mai. Luka Bunglia Nazareth Manifesto an tih thin Lal Isuan a rawngbâwl dan tur a sawiah khan, Kan Pathian lungawi kum thu sawi tur te in mi tir a ni a ti. Lal Isua thisen chhuak hmanga Pa Pathian lungawina kha Lal Isua'n a rawn thawk chhuak dawn a ni tih kha a rawn tarlang a ni. Chu chu hetah Kraws ah khan a takin a rawn thleng ta chiah mai a ni. A hma zawng chuan ran thisen tam tak a lo luang tawh a, hriak tam takin an lo inthawi a, buh leh bal thil hlan te pawh an lo hlan a, Tiang chuan chhangphut thil hlan ten lo hlan tawh. Mahse chung zawng zawng chuan Pathian thinlunga misual in ni tihna kha a nuai reh zo lo a. Mahse Lal Isua Krista inthawina ah chiah erawh chuan, Lal Isua thisenna erawh chuan Pa Pathianin misual in ni a tihna thin kha nuai boin a awm ta a. Tah chuan enge lo chhuak ta le? Vawiin chawhnuah te pawh kan thupuiah kan sawi tawh. Enge lo chhuak ta? Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang khatah ti hian kan hmu. Ngai teh upa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi tih kha a lo ni ta. A hma zawnga ran thisen an inthawi lai zawng zawng kha chuan Lal Isua lo kal thleng pawn Lal Isua'n engtin nge tih in pa diabola a la ti kalh kalh mai a ni. Mahse Lal Isua inthawina thisen a chhuah hnuah chuan Ngai teh upa in min hmangaihna chu a va nasa em? Pathian fa ah te min vuah tak hi tih kha a ni ta. Chu chu zaninah hian kan chanvo a ni ta a ni aw. Helai Ainawn Branch Church a kohhran ho te pawh hi chak lo te te kan ni kan inhre chiang vek mai. Mahse kan chak lo chung chung hian Lal Isua thisen hmang chuan Pathian fa ah vuahin kan awm ve tawh a ni tih hi zaninah hian i hre thar leh teh ang u. Chu chu a hlutna zaninah hian i hmu chhuak thar leh teh ang u. Hetia kan awm mai hian Pathian fa kan lo ni ve reng a nih chu. Ka sual ka sim vek avanga Pathian fa ni ka ni lo aw. Hei hi kan hriat chian a pawimawh. Hei ti hian tunah a hmingin keini chu in pastor te kan lo ni ta. Kei hi pastor ka nih avanga Pathian fa ni ka ni lo aw. Kan upa hi upa a nih avanga Pathian fa ni ta a ni lo. A thianghlim em vang emaw, fel em vang emaw, chumi avanga Pathian fa ni ta a ni lo. Lal Isua Krista thisen zawk khan Pathian fa ah min siam vek a, chung zingah chuan rawngbâwl dan hrang hrang min pe ta mai zawk a ni. A then thuhriltu ah, a then khuangpu ah, A then thil pek petu ah maw then thawhlawm khawntu ah rawngbâwl dan hrang hrang kha min lo pe ta mai zawk a ni. Chu chu zaninah hian kan zavai pawh hian kan thawh ve turin eng emaw tal ti tur hian kan Pathian chuan a thisen hmangin min lei chhuak a ni. Dam chhan kan nei theuh a ni. Thisena min tlanna chhan hi a awm vek mai a ni. He leiah kan dam chhungin tih tur min pe theuh, eng emaw kan ti ang, Pathian ram ropuina tur te, Pathian ram lo thlen zelna turin eng emaw kan ti ang. Tichuan chu bakah chuan thisena min tlan chhuah chhan chu he lei piah lamah chatuana kan nun theihna turin, chatuana van ramah a kianga kan awm theihna turin thisen hmang hian min lo tlan chhuak a, kan sualna te min ngaidam a ni tih hi zaninah hian i hre thar leh ang u. Chuvang chuan kan nihna hi a ropui tawh lutuk. Pathian fa kan ni. Pathian fa nih dan tur chu kan hriatthiam a pawimawh. Enge hetia ka tih hian Pathian fa nena inrem em? He thil ka tih hi Pathian fa nihna nena inrem em tih kha keimahni theuh kan in exam thin ang, keimahni kan in enfiah thin ang a, chulaiah chuan Pathian fa tih tur dik tak chu kan um zel a ngai a ni. Tin pahnihna chuan Krista thisen thil tih theihna ina A hnathawh ropui tak mai chu kan sual man ba min tlak sak, kan sual man ba min tlak sak. Kolosa ah khan ti hian kan hmu a, bung hnih chang 14 ah, Batna lehkha thupek a ziak, kan chunga awm min do dal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws a kheng betin a la kiang ta. Tih a ni. Batna lehkha thupek a ziak kha, kha kha. Kan sual man ba kan rulh sen miah loh engtikah mah kan tlak theih loh tur kha Kraws ah khan a lo la kiang ta. Chuvang chuan tun hunah hian keini chu Lal Isua Krista kan sual man ba min lak kian saktu hi fak mai tur, chawi mawi mai tur, chibai buk mai tur, zui mai tur hi kan ni tih hi zaninah hian kan inhriat chian a pawimawh hle mai. Isua khan Kraws kha ba miah lo, Kraws put te kha ba miah lo, a phu miah lo, mi fel famkim a ni tiraw? Tihsual pakhat mah nei lo, mahse ngati nge Kraws a put, ngati nge an vuak, engati nge an khen beh? Isua'n a phu lo khang zawng zawng kha a ba hek lo. Mahse batu kan awm alawm, phu kan awm alawm tiraw? Nang leh kei hian kan phu a, a hun laia thihna rapthlak ber a tihhlum tlak kha kan ni a. Thihna zahthlak ber a tihhlum tlak pawh kan ni a, sual man ba kan awm tlat mai a, mahse chung sual man ba te chuan anmahni lam thawh chhuah hmang ni lo a, an sual man bat an tlak theihna turin Lal Isua Krista kha Pa Pathianin a rawn tir ta a, a ni thisen kal tlang chuan kan sual man bat chu tlakin a lo awm ta a ni. Vuak phu a ni lo, vuak phu chu nang leh kei hi kan ni. Mahse vuak phu kan nih laiin Isua'n min nem kiang a, a hnungzang a rawn dawh a. Khenbeh phu kan nih laiin min nem kianga a kut a rawn dawh a. Thihna kan phu tawk a nih laiin kan bat a nih rualin ani chuan min nem kianga amah zawk kan aiah a inbarh lut ta. Chu chu a ni Lal Isua'n min tlanna awmzia chu ni. Chuvang chuan kan tuar ai zawng zawng tuarin Keimahnin a kan phu tawk hremna kan tawn tur zawng zawng kha Isua ah chuan belin a awm ta vek mai a. Amah ah chuan sual zawng zawng chu belin a awm a ni tih kan hriat ang khan keimahni zawk chu kan lo dam ta, keinin damna kan lo chang ta, Isua a na a nang leh kei chu kan lo dam ta. Kan tanna kan thuchhiar ah pawh khan kan hriat kha tiraw, pian hmang thatna leh hmelmawina reng reng a nei lo ti a nih kha. Kha kha enge awmzia kan tih chuan amah kha va en mai khan a rap thlak lutuk tihna a ni. An sawisakna kha rap thlak lutuk. An vuakna vual te, an kilhna te, a hling lukhum te, amah thisen in a bual dan zo zai kha a rap thlak lutuk a hmuh tlak a ni lo, en tlak a ni lo. Pian hmang thatna leh mawina zawng zawng kha tihchhiatin a awm a ni. Mahse chuti chu chu engvang nge kan tih chuan Chu chutiang tak maia khawih hmel hema awm avang chuan, tihchhiata awm avang chuan nang leh kei hi kan lo him pial ta thung si a ni. Nang leh kei hian damna kan lo chang ta thung si a ni. Kan taksa him mai a ni lo, kan thlarau thleng hian chatuana min him tir hi a lo tum ta a ni. Chu chu a ni, Lal Isua hnathawh chu ni. Chuvang chuan zaninah hian chutiang tak maia min thawhsaktu Lal Isua Krista chu thil dang zawng aiin ka duh zawk. Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin. Isua neih ka duh zawk thil dang zawng aiin, khawvel zawng ai pawhin tia Lal Isua lam hi hawi zel mai tur kan ni tih hi i inhrechiang teh ang u. Chutiang tak maia thisen hmanga kan man kan sual man bat a tlak avang chuan Chu chu kan sual man bat tlakna chu hrenawn fo ila min duh a, chuvang chuan Lali chuan min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u a ti ta a ni. Sacrament thianghlim kan theh thin te hi a tlem tham em mai kan lo ti ni mai thei. Eng tham a ni lo, dang a hnawn tham lo te pawh kan lo ti ni mai thei. Mahse chutiang lam a ni lo. I sual man bat tlakna thisen kha i hriat chhuah thar leh thinna turin Lal Isua'n a thisen hmangin a sil fai tawh che ni, a tlan chhuak tawh che ni tih kha i hriat thar leh thinna turin min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u tiin sacrament hi min lo pe a ni. Hei hi kan tana hlu tak a ni. Chatuan nun kan neih theihna chhan chu a ni. Tunlai khawvelah hian pawisa te a hlu tiraw? Material kan tih bungraw tha tak tak te, lirthei te hi a hlu tiraw? A thil tih theih zia, a chak zia, a tangkai zia pawh kan hria e. Mahse heng hlutna zawng zawng hi chu i thih rualin a tawp vek dawn. I thih rualin i tan hlutna nei tawh dawn lo. Sum hian i tan hlutna nei tawh dawn lo a, i motor hian i thih hunah chuan i tan hlutna nei tawh dawn lo. Lal Isua Krista thisen ve thung erawh hi chu, Lal Isua Krista thisen thil tih theihna ve thung erawh hi chuan i chatuan hma khua a lo ti var tawh a. He leia i dam chhung kum tlem te kum za hnuai lam ni lo hian chatuana i damna tur kha Lal Isua thisen chuan a lo thawh chhuah sak tawh zawk che a ni. Chuvang chuan hetiang tak maia Min hmangaihtu, hetiang tak maia ka hmakhua lo ngaitu Lal Isua Krista hi fak mai tur ka ni, chawimawi mai tur ka ni, zui mai tur ka ni tih inhriain zaninah hian he Sacrament Thianghlim pawh hi Lal Isua Krista tana inhlan thar chungin i kil ang u. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.